ole tun tuma chuan mizo te chanchina mi ming thang thak tak te chanchin kan ngai thla ho don ani mizo zinga damrei bernian soitrin Ṭhasiama hi ming chu shelo kan om love masaya damrei hle na in a chanchin hi upa te poin an hretam lo hle ni Ṭhasiama sul nu kan thiat thei chun chu tuna va phai ko kianga Ṭhasiama mun an ti te chumi mun kianga sanga khoina lungker khuar an ti te Ṭhasiama se no neina an ti tran kham tlang dung zom zel chong tui mun chak dewa kham pong bik lar achung zol tuizem letlinga hun ang tak te hi ani bera chung te chu asul nu tun thlenga lam mu theile la hria thei om chun te chu ni om na mun ming hian ama minga choya wangin lalani arin om hle mi kar om mai ani chuan Ṭhasiama mun tia vu om lo takani Ṭhasiama chuan lo ani ve thina alova chuan bu te balte chinga alo chu tran tlang nuai mar chong lama ania alova badol zik te chu lasinula ho tran khama om te chuan an lo sik bung vek thina Ṭhasiama chuan a khuwa te ti ni na ringa a thin ur hle thina tin lowa fe ni chuan thlama chu fun le me fun da te chu an lo phela an lo thet dar vek thina Ṭhasiama chuan a ti tu te chu man chu tumina chang ta a thlam kila detail in tun hlia a chu fun chu thlam chu da chuna da lasinula panni chuan local ta a thlam chu da chaw le chaw me fun chun la a an thetran le ta a chuti lai tak chuan Ṭhasiama chuan a man ta hlau maya an hlau khop maya thla turin an nge na ma se Ṭhasiama chuan a thla du lova rula te panganga te an han sang thina ma se atira mishing anga mu to wang chuan a thla du chuang lova nangma ni nge hi kalova badol sik zautu te le ka chofun lo thet dar thin tuini ka that don seu ni Ṭhasiama chuan a ti thlat maya lasinula te chuan hlauta a min thla la mal kan somang che an tia Ṭhasiama chuan engtinge mal chu min somang tina zota lasinula te chuan idu ang le in nei du anga piang thok la hlek lova I cham thei ang kan piang che an tia Ṭhasiama chuan khoi om le khoi chengi an ni ti a han zot le te a ani chuan tran khama om ani thu han thila an mi du zong ani wanga alova kal thin an ni ti le a thla chuan mal an som nge yang ti an hril boka Ṭhasiama chuan ani du le anei du apiang chu a han ngai tu loka bu ba le ran vul nei te inlam le ram lama thang chu an ni thei te damrei te than na duwa chung te le chung bak po thola lok lova cham thei dan tur angai tuwa a han cham ta lasinula te chuan an lo ngai thlaringa Ṭhasiama chuan bu bal behliang ui ar vok sial kel mi tha saka chon lam thenrol khuma dam sei atia a thola ta fanai a han tilia masen lasinula te chuan pa chu thokilak noi soyani biak bairo ka khuwa tlai zauta an tia Ṭhasiama chu alung oi lo thei talova lasinula te chu a thla ve ta lasinula te chuan mutui mangthra zantinin an tia an kal san ta ai mizawin mutui mangthra tia kan lo man tana bulnin an soi thin an ti angai chuan Ṭhasiama mumanga chuan zantinin anin la thina amuta tuin amangpo a tha thei hle thina amumanga chuan atuklama asaka turemo athil to turemo chu an lo hril zel thina tin chuna depo an hena chuan anin lar boka anin koma an hlim tlang hle thina ni lasinula ten malan somang ngei chuan Ṭhasiama chu a hmui ngil sot ta hlea bule thlai dang anga a ranvul anei thau boka asoi mai wangin fa zong anei lo ngei tak ngain anuna nuam ta em maya nun ning khopin na lo dam rei ta bokani aha te chu bala a tau le thina voithum la ya tau na a bal zu khol zela bu tu bem khat la ya khol an ti chuti khopa dam rei wang suan mal som na te chu dong bok ma sela adam lai Ṭhangthar hun lo in thlak thar zel le danglam zel chu anninga thia thlang ta hiala nima sela ma thu mai chuan athi thei si lova anun ning chuan ama mal som tu te chuan khumta anni chuan an ngai thei ta bik lova an ti thita mal som na tam tak dongin thla nei lovin athita ni Buizova hi man lai tang to in tun thlengin mizo zinga zai thiam berni soi halania a zai thiam thu chau ni lovin a chanchin dang alo omna tele a khosak dan te po shiat kan la ba hle bokani Buizova hi chong tui namania chong tui ho hi an unau chongzo ho te ne na thlang tlama sapol takan nia len tlang lima thimjang kholuwa chong tui muna khian anoma chutatang chon edi sang khaza sari somvel khan thlang an lo tla tiau lui kanin tran tlang chu lampanga chong tui muna an om lea Buizova chuti lai hunami chu nia ama hi palian lo tak mel chezet mai nia mai thai fa ning nge nge chong tui munan om tran tir lai tang hian Buizova chu zai thiama athang tran to renga
zai thiam chang ni lovin hla phua a thiama tu phua sama zui lovin hlalar a thluk tharngatin a cher chuaka thluk hran theu thluk thum a cher chuak ani chumi thluk thum te le zai lamin hla phua thina chuti chuan Buizova chuan hla te chu a hla bu hran thluk rang pali a then theya zai nem te zai lam te ni lian zai thluk te le sai ku ti zai thluk te ni ni lian zai le sai ku ti thluk ti chu Buizova lo thluk dan si kha lian chiari te sai ku ti te hian an mang ve a hengla thluk hian Buizova hun lai ming thana nei lo wangin anuami dei ni ma sela athluk minga tana chi sang sang soi fi anana man mai an ni ovai kha chu chong tuya nom tran tir lai hian chiau luya ngoi to zain rela zan nga ria kinan thok chuka Buizova chu tel ve a azai thiam chu tlang hriat ani to wangle azaya pianga nula le tlangwal chu soilo pate pon an lung len thei thin ema wangin an zinga na tho ve chuan azayanga an thok so thei lawang ti an lo wangin buk ngak tu tan an ruata an ruat ang chuan ei rong bol chu ana beran neya buka chuna om reng thina zan nien rian hu chuan Buizova chuan an ngoi do chu lui kamatang chuan awathira tangwal ho te chuan phur fe in ngar an hem tlut maya Buizova chuan a ril ruin a mel chet ema wanga angai zong te pasal nei tur adan zo lo thu le chiau luya sanga ngoi dan ani thung si thu chu angai tu neu newa luya lim nga asura kandan thadang kyang oi kadang zo love tin zailam lan lo sak to fo thukin phuale sak a han form tamaya an lo thon sa angei chuan atilung leng ta hloma upa pakhat chuan zai to lo turin a shrila mase Buizova ril ruwa hla lo chuak chu dan ruwa lovin a rile ta phong maya tuipui luang chuk len lung sir lovin luang un len lunga chiran ti a han tilea ala pole a zai ri chuan an ril ru chu at ne ta khop aniang chu an ngar hem lai hem tu pakhat chuan a hem thel pha a adom tu khu ba vuak sakta a ming ti thang tura khuwa rela ni che kang chu an lung leng len thian pa in hliam awang chuan an ho le ta ngoi do zo lova mi puyen ho le ta chu Buizova zai thiam wang in hliam an ni thu chu a kho khatin na khata an soi huai mai ni Buizova nu chuan a fapa zai thiam zia chu ala shave si lova an thu soi chu oi lova an ti du da wang an nui suanga ya mi pui chuan a haider luem on ti ve thunga an thina urviau mai ni Buizova nu chuan oi lo chungin na ngoi san ta a Faifukin thlia ko ang deuh hian Buizova zai chuan thli a ko thei ani anti chu wang chuan ni sat wang lai le ta tho ha laia Buizova zai ngai thlak chu a zai ri ngai nom baka thifi ma lo tho thina a ha dam thlak bi kani alung len thlakin thingbul won angai thin mai poni chu tiang chu ni wangin lomata na na chuan tumanan nar lo changpo ni lovin an du ber fo thina ani poina zai chu lom som na mang thina heti hian hla po phuang nge nge a thapui walne ma milom ro chung tu ni sa tur lawang che ka zain thlangkor thli au thiame hei Buizova hla chikhat zai nem chi chu ni nima sela Buizova chu lomatan chuan du hle ma sela a mel chiat ema wang chuan tuma in pasala tan chuan an eat lova ama poina in sha thiam hlea ka sak mela chung khuwa ma dur sela thaya ti lo lom lai ka mel ma hinom love ti in a phuang nge nge ni hei sai ku ti thlu kan tiang chi khani ngoyan do kum le chuan hlo thlo alo hun lea Buizova chuan lomania tho lai ni sensa nuya chuan azai ri in tihlimin azai ko thlifi min ti ha dam hle ma sela ru alo sura thlaman han tlan hi chuan thlam noyan chol tir ta thina amel chet ema wangin abula om an kham thina thlam chunga chol ven phal lo ni Buizova thin ul chuan thlam noya tu to ka kepui mui thui ang maya a han zai room der mai chuan thlam chunga chuan mumal nei lo khopin anzoi der mai thina ni nika chu alom roi ni chuan anu a fe fe a ama kuma ngoyan do laya fopa zai thiam thu an soikha ala hrenga ama tak chuan a zai thiam zia chu ala hre si lova Buizova hena chuan mi zai thiam an ti huai chea i zai po kala hre ve lova tukin chu i zai turani i zai ma lo chu ma tan lovin kan thu reng mayang atitlat maya Buizova chu a zai du lok lova anu chuan matan chu oi si lova chuma chan ve don lai lo ni tamaya Buizova mang ang chu a zai don ta anu chu thingbul vuan turin atira mase vuan du lova alom te ro chuan a zai chuan an tlun le don ngei ti shein an lo in ringa thlam ban te chu an vuan hloma chuti lai tak chuan an wawa chuan thu ro alo sham kiar maya Buizova chuan ama hla thluk pakhat ni len zai thluk chi chuan thu ro sham chu hla a han phuata a kawawa thu vate i sham lai bang te o ke polal ngau ngai ka trani tame a han tia
an savung hlar maya anu thingbul vuan du lo chu lumta an fe na chu tan hal ram mania a oisia lom ro son khatlaya luma apon fe ta chu thlawa apon fen thlau chu kengin Buizova chuan anu lum chu a zuya a zukhua a thi hialan rin ne anu chuan apon fen siam that pa chuan men tro chungin buya ke chu min du ve om silova alo ti tamaya Buizova chuan kanu du le du lo lam chu seilovin idamai kal the ni chuan tiro thlama I chawang ati san thlawa anu chu zak le dewa ma se chu ti khopa zai thiam fa pa nei chu a hlim ta em maya man tan tlai te lu nen ma dewa hon puita a tin jong tuin omlai chuan Buizova chuan nula thingpur te hi zui thina an phur hanin tran din chu an tumlai te hi a zai du hun hani thina chu tiang huna Buizova han zai chuan an la ding chuak man silova an phur te hi an bin thak zel maya ta au tu win zai to lo turin an ngen thina ni voi khat po kho chiat ni in zolbuka an om khoma an ti lai leya Buizova chuan mi ti tina sira chuan alo lungleng fal bika ro sur mek po in a tham man lo hlathar an sa khong ro lo sur lian kho chiar buka chong na lo her mi u nga inge a han ti hlar maya pa ho le tlangwal ho chu ati lunglenga an zai ho ta chiam mai ni chong tui ku tia voini thlenga kan la soi huai kut rei lunglen thlak le mingthang tak mai po hi Buizova te poi mel thra lian bekate an kho tlangwal mel thra chong Ṭhasiama te le anula mel thra chong tin zawi te hun lai mi ni a Buizova chau lo po hian la phua le zai an thiam tlanga chu wang chon ani he ti khopa chong tui kut po hi an man nom ni chong tui tang son thlang an han tla le a not wan lai phai kiang chong tui hmuna te ngui fang thlanga chong tui hmuna te rei eka te phai lenga ten om thla Buizova chuan an thlang tlak na chuan hla chu phua zel boka phai leng an om lai hian korfen 3 an ti physical tunma an ngai hlut thin chu an ngai nep ta hlea tumain thuama tan pon siar du talwa Buizova chuan 3 chu amma ne na inte khina ati hian hla phota korfen 3 le ka mel ma chul sela ka zai chul lowang khuwa reya kan soi to angkhan Buizova zai hian thia ko theya vai kha chu phai leng kianga chun lu kung alona azai ta a Thifim lo tle chuan an na chang deuh chu a chem tril ar at tamai ni chun lu kunga lo na chu tun thlengin alo om nge an tia Buizova chu phai lenga hian athita ni